July ni 28, 2026 a ni a, India ramah hianin protest lian tham deuh pahnih, E twenty Janta Party leh Reservation Hatao Movement tih hi hei hi a rawn thleng leh mai thei a ni. Maw, he thil hi kan sawi anga reservation phei chu Mizoram tan hian a tha lo a, maw? A tha lo a ti mai la, reservation paih bo tura movement tunah hianin an indin mek a ni. 5.6 million followers an ni a, hengte hi kan rawn riang kan rawn sawi zau anga tin news dangte pawh tunah kan khel ho lawk ang. A hmasa berah chuanin Supreme Court in India rama state zawng zawng te NEET paper leak protest avanga police tena an man te zinga kum 18 hnuai lam criminal record nei miah lo te kha chu tunah hianin chhuah nghal turin Supreme Court lampang chuanin thu a rawn pe ta a ni. A pawimawh, Supreme Court lampangin a hetianga thu a rawn nei hi. A hma khan Supreme Court a Chief Justice of India ber khanin khatiang video en nan hun kan nei lo te kha a lo tih khum a. Amah avanga Cockroach Janta Party rawn piang khatianga a hnua lo sawi leh kha a mi khan an ngei hluah hluah mai a ni. Tichuanin Supreme Court lampang phei chuanin Supreme Court phalna la loin Supreme Court a hetianga hearing kan neihna video te hi tihchhuah phal a ni tawh lo tih te khanin thu te kha a rawn nei zui leh hnuhnawh a. Engpawh nise kan sawi tum ber chu tunah chuanin a rawn tawng chhuak tawh a, a tha zirlaite tan a rawn ding a, a tha. Tin, Supreme Court bakah hian Central sorkarin anmahni rorelna ih anmahni rorelna state zawng zawnga NEET protest avanga zirlai an man zawng zawng te kha khang kha chhuah vek tur leh FIR register lo tur te case zawng zawng withdraw vek tur khanin thu an pe bawk ta a ni. Hei hi a tha khawp mai, a ropui a ni. Aw, hei a pawimawh. Tin, tunah hianin Lok Sabha Parliament monsoon session neih mek a ni a, hetah hianin opposition lampang chuanin ruling hi an au buai nasa khawp mai a, NEET paper ti leak tute hrem theihna tur bill te pawh kha ah Sawi ho a nih dawn khanin opposition lampang chuan an lo au buai thin a, ka kha mi tam tak chuanin e opposition ho lampang chuan ka ti ngen lo au buai a, hetiang NEET paper lo tih leak lo tih leak out avanga hremna te chu sawi ho duhawm zirlai an va tan lo ve ti zawnga lo theh darh pawl kha an tam em em leh tawh a ni. Social media hian maw news thenkhatah te pawh kha kha opposition lampangina ruling an auh buaina chhan tak ka kha chu Delhi police tena rawng taka zirlai an vuak te, hmeichhia mawi hnai lo taka khatia kut an lo thlak te, an private part a khatianga an lo khawih sak zawng zawng te khang kha tu tih tir nge tunge mawh phurtu a mawh phurtu in ngaihdam dil phawt sela chumi hnuah NEET question paper leh exam question paper tih leak out hrim hrim hremna chungchang hi kan sawi ho dawn nia tiin opposition lampang chuanin ruling hi an ngen a amaherawh chu ruling lampang kha chuanin khatianga mawhphurna han lak a Delhi Delhi police te rawng taka an chetna avanga khatianga mawhphurna lak a ngaihdam han dil vel kha chu tunah tak hi chuanin a la awm lo a Amaherawh chu kha kha opposition ina ruling an auh buaina a ni. Khami NEET question paper tih leak out avanga enge khatiang NEET question paper tih leak out vel an sawi ho duhna, an sawi ho duh loh avang ni lovin sawi ho an duh a, amaherawh chu central sorkar kha thil phut an nei ve, mawhphurhna lam anga langama ngaihdam dil tura an phut avang khan khatiang hanin an au buai zawk a ni tih kha kan han sawi hmasa phawt ang e. Tichuanin hei Union Education Minister hi tiang hianin Odisha A kir niin a lang a, hei Bhubaneswar Airport a ni. Hemi chauh lo pawh Parliament ah te pawh khanin midang te pawh khanin an lo lawm nasa khawp mai a. Sawi tawh ang khanin CJP in an nawrhna vanga bang kha a ni ta. Chumi hnuah chuanin CJP an डेढ़ महीने तक एक spokesperson hi आंदोलन किया है tih hian a rawn tawng chhuak ta 36 a ni. दिनों से हम लगातार जंतर मंतर पर बैठे हुए थे लगभग A sawi berah chuanin CJP spokesperson hian a sawi dan berah chuanin khatiang khanin zirlai tam takin nunna an chan a, amah avangin Mi tam takin an seat an hloh bawk a, amah avangin engati nge Parliament ah khan taka an lo chawimawi leh ringawt. Tunah te pawh a zuk haw engvai nge an lo chawimawi leh ringawt. Amah hi chawimawi tlak pawh a ni lem bawk si lo tih zawng khanin spokesperson hi a rawn tawng chhuak ta a ni maw? Cockroach Janata Party spokesperson hi hei a pawimawh ka tia, a chhan chu a banna chhan a kha ama tih dik loh, ama thiam loh avanga bang an nawr chhuah kha a ni ta. Thil dang avanga bang chu ni ta se, lo la chawimawi se chu thu hran. Amaherawh chu an tih eng nge a mualpho hrep tawh hnu a, a mualpho hrep tawh hnu a khatiang a bang ti tak mai a an lo la chawimawi thei a kha e mitthi a va han del chiang thei teh reng em tih hi rilruah hianin a awm ve a ni. Hei hi Cockroach Janata Party an spokesperson pawh hianin a rawn sawi chiang a, What exactly were they celebrating? Eng tak nge an lawm le ka hrethiam lo a rawn ti ta a ni. Tichuanin a dawt leh kan kal leh nghal ang. E twenty Janta Party chungchang hi Cockroach Janta Party kan hre tiraw? E twenty Janta Party hi hei an rawn ding ve ta a ni. Anni lampang hi chuanin tiang hianin demand an nei a ni. Every vehicle deserves the fuel it was designed for. Motor hi nia kei pawn tian kan nei ve ta amaherawh chu van duai nge van nei pawh hrethiam chuang lo tian E twenty petrol kan han hmang a. E twenty petrol ka hman hma hian tuna ka motor te pawh hu hei A mileage te pawh khu tha ve pangai, petrol te pawh khu zo chak lo, chuanin a chak tha bawk. Amaherawh chu tuna E twenty kan thun kan thun takah hian a va buai thlak tak i. A mileage hei entir nan kan kan motor ah chuanin petrol kan thun tam zat a zir khanin a kilometer cover theih tur zat kha tikhan a inziak lang thin a ni. Liter sawm kan thun chuan entir nan kilometer 250 hemi hmang hianin i tlan thei tih te ang kha a lo ni ta. Kha kha a hma te kha chuanin i kan kilometer tlan theih zat ah kha tihianin hei a tlak hniam dan kha pangai deuh muangchang deuh khan a rawn tla hniam a. Amaherawhchu tuna E twenty kan thun kan thun tak atang hianin a tla hniam chak ang reng khawp mai. Enge motor neitu dang te ho kha enge petrol te kha inthun zing ta viau em tih te pawh kha zawhna kha zawt ve duh cheu ni. Comment section ah khan rawn sawi ve teuh enge in ngaihdan. Hei hi Cockroach Janta Party style hianin protest an tum ve niin a lang a ni. E twenty Janta Party hi maw. Hei hi motor hi nia tian kan han nei chho ve ta insawi theihna vang pawh ni lo se. A tuartute zingah khan tel ve nghal a, van duai nge van nei pawh ka sawi thiam lo aw. A tuartute zingah tel ve nghal hmak mai a, hemi E twenty petrol hi maw. Petrol hi nia a zo chak khawp mai a ni, thun deuh malh malh reng mai a ni. Tin a to petrol pangngai an ti to hmun thenkhatah hianin XP te chu an la zuar a, thente chuan speed ang te pawn an la ti a. Mahse a to a ni, kha ang kha chu maw to tawh lutuk a ni petrol man te kha. Chuanin E twenty taka hi chu an ti tlawm deuh leh nghal a tunah bik tak phei hi chuan khatiang vel kha a nia. Chuanin E twenty party lampangina Janta party lampangina an sawi dan chuan ih kan motor tan GST kan pe a, registration fees te pawh tha takin kan pe a, aw tihian tax eng pawh engkim kan pe vek a ni. Khatianga tax zawng zawng kan pek hnu leh kei sorkarin a tih tura min beisei kan tih vek hnu khan eng nge kan motor tena Anmahni fuel duh i manufacturer tena an lo design ang tak entir nan petrol chauh hmang thei chuanin petrol option kha nei se petrol thun dawn ah han maw chuanin E ten leh E 20 compliant vehicles te pawn E ten petrol E 20 blended petrol ha ethanol 20 blend khatiang kha duhthlanna min pe tal se an ti bawk a ni hei hi E 20 Janata Party te hianin an nawr nasa khawp mai a chuanin Nitin Gadkari a interview hi kan en alawm mawle vawikhat kha le Reporter khanin hetiang ethanol siam chhuah nan hian tui kan mamawh hnem si a, tui thianghlim kan mamawh hnem si a, hei sugar cane te, maize te, rice te tuna ethanol siam chhuah nana thlai kan hman ang chiau hi tui mamawh nasa lutuk an ni bawk si a, tuna India ramah tui thianghlim in tur a vang chho mek bawk si a tiang a, zawhna an zawt chiah a kha, kha kha Nitin Gadkari chuan khatiang zawhna zawt thin te kha chu anti-national an ni ti hmak mai a ni. A buaithlak khawp mai. Khatiang a zawhna zawt thin kha anti-national an ti zel a, a buaithlak em em a ni. An mahni ngaihdan ni lo, ngaihdan hrang nei kha India do ang khanin an chhuah hmak a. Sorkar question hi India do tihna a ni lo a, central sorkar question hi maw zawhna kan va zawh te hi, zawhna har deuh deuh kan zawh te hi India kha kan do tihna a ni lo a. India ram enkawltu sorkar te zawk kha an policy kha a tha dawn nge dawn lo tih kha kan va question ve mai kha a ni. Kan anti-national na pakhat mah a awm lo a, khami reporter pawh kha a khawngaihthlak awm ang reng kha tia minister berin a khatiang a, khatiang zawhna zawh thin te kha anti-national an nih a lo tih khum hmak a kha ka khawngaih ang reng khawp mai a ni. Khami ka hmu bawk a. Tunah hianin E twenty Janata Party te pawh hianin protest an nei ve dawnin a lang a ni. Aw, chuvang chuanin engtin nge CJP ang hianin boruak khi an nei ngah dawn nge dawn lo kan hria ang chu. Kan hria ang chu. Aw, chuanin motor nei te ho kha petrol te hi inthun ngun ta riau em? A hma a a zawh hun aia hma te khanin a zo hma ve thin em tih te kha comment section ah khanin rawn comment deuh. A zo hma ka ti khawp mai. Tun ka duh aiin ka thun ngun bawk keimah pawh hian maw. Chuanin a dawt leh kan kal leh ang. Reservation Hatao movement. Hei a pawi a, a hlawhtling chuan ka ring chuang lo a, a chhan chu anmahni bjp a Prime Minister te Home Minister te pawh hian sawi tawhin ka hria. Kan sorkar chhung hi chuan reservation hi kan ti bo dawn lo tih ang khan hemi hatau hi chu paih bo tih ang khan a ni ta, remove tih ang khan a ni ta. Reservation paih bo duh a movement tunah hianin a thang lian nasa em em mai ni hei tunah pawh 5.6 million followers an nei tawh a. Hei hi an thlirna tlang atanga han thlirpui chuan entirna general te tan a awm ve ngawih ngawih mai a ni. Ata thenkhatah phei chuanin ST te ai pawn mark an hmu sang daih ta. ST topper ai te pawn mark hmuh san chang te pawn nei ang, ST a ti tha ai te pawn mark hmuh san chang te pawn nei ang. Amaherawh chu general cut off kha an han pak leh an han phak leh thin si lo avang khan aw an zir thei tha lo thin a ni. Kha kha an rilru a na a, mi tam takin an sawi sel a. Amaherawh chu India ramah hi chuanin reservation hi kei chu a tih bo theih hi ka ring lo a, Mizoram tan te pawn a tha khawp mai a ST reservation kan han nei te hi maw. Chuvang chuanin tunah tak hi chuanin a hlauhthawn awm lutuk hian ka hre lo a, an tih bo pawh ka ring chuang lo sorkar hi. Sorkar hian hma a lak duh ka ring lo a, sorkarin, central sorkar hian reservation hi a ti bo a nih chuanin anmahni tan te pawh hianin a that loh phah theiin a rinawm bawk a ni. Tunah pawh India ram president te pawh ST a nia maw, khatianga reservation engmah chu awm lo a politics ah te phei chuan amaherawh chu caste caste based zawng emaw amaherawh chu. Aw, amaherawh chu reservation hi an ti bo a nih chuanin anmahni pawn an tuar dawn lo a ni. Kan President ber pawh ST a nia, khatiang khanin han sawi mawl ta rih tawp ila, amaherawh chu tunah hianin he movement-a hi sawi a hlawh chho nasa khawp mai a ni reservation chungchang hi maw. Reservation paih bo duh India ramah an tam chho telh telh a, hei hi engtin nge ni dawn? Chuan hemi Foreign Contribution Regulation Amendment Bill, FCRA, bill kha tunah hianin an withdraw chuang lo a, an pass chuang lo a, an post rih niin a lang a ni. Tunah hian maw Hemi kha latest update a nia nakinah hemi chungchang hi chu update chiang zawka kan rawn sawi theih ring ila. Hemi kha he video hian ka rawn react duh a ni. Supreme Court in order a pe a, chuanin Education Minister an ban ta hi ropui takin an la chawimawi thei a, hei Cockroach Janata Party chuan eng ber hi nge chawimawi chhan an lo lawm em em na chhan tianga Zindabad te an lo tih vel na chhan an rawn te an rawn zawt a, chuanin E20 Janata Party tunah hian a piang a, engtin tak Boruak rawn siam ang maw? Chuan reservation hatao movement, reservation paih bo duhna mi hi a piang mek a ni. Chuan hei boruak hi hawt chho khawp mai a ni. Heti zawng kha han ni se, video leh a inhmu leh theuh dawn e aw.